Pathian du thiang him chiarin pathian thui no ngai sa ang Galatia bung ro tang som pali changa som pariat savin rit Phurh Inchhâwk Tawnin kei ero chuan kan lalpa Isua Krista cross lo chu kachuan lo tur zia mei chu chumi zara chuan khawvel hi katan khen be in a awm ta kei pawh khawvel tan khen be in ka awm ani siam thar lehna lo chu serhtan hi engmah ani lova serhtan lo pawh engmah ani hek lo tin chu mi dan anga awm piang te chungah chuan remna leh khawngaihtna awm rawh se Pathian Israel te chungah pawh tuna chinah chuan tumma in min tibuai tawh su se ka taksa ah hian Isua chinchiahna te ka phusi a unau te aw lalpa Isua Krista khawngaihtna in tharau hnen a awm rawh se amen lalpan a thuthianghlim kan chiar te kan zatan mal min som sak rawh se amen